Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tunah hian zpm General Headquarter Office ah kan awm mek a, kan kal chhan laimu ah lut nghal mai ila thawm e. Hei April ni 10 23 thawhtan ni khan Zokhawsanga huan lo ram Neituten Assam Rifle sawmi Zokhawsang ram pal tlanga huana kal an tumna ah Assam Rifle lamin an dan thu social media kan lo hmu a. Chumi boruak kal chho zelah chuan video pakhat a rawn viral ta tlat mai tun hnaiah hian. Chu chu zpm lamin Zokhawsang Farmer President awm loh hlanin a sil an ru la chhuak tih thu kha a awm a. Hemi chungchang hi Sawi a tamin kher a hlawh hle mai a, chutiang a video nen meuh a darh takah chuan hei tunah hian zpm lama thalai hruaitute min bia a, he thil thleng chungchang hi thu dik tak puan chhuah kan duh e an rawn ti a, chu chu hun min siam sak thei an rawn tih takah chuan keini pawh kan inrawn khawm a ti hian hun kan han siam sak a ni a. Keini lam pawh lehlam takah chuan side A leh B ang zawnga a thu chhuah thin kan ni a, thil dik tak duh mi kan nih nangin mnf lam video a rawn viral takah chuan hetiang hian min biakna te kan pawm a ni tih kha kan sawi hmasa ni ta se. Side A lam video kan thlir hmain remchang tlem kan han la lawk ang a, Mizo Official Channel te hi politics leh news dang te kan puang thin a. Thulai leh takin kan kalpui thin a, thil reng reng hi party lian atang pawhin thawh pui tura sawmna te pawh kan dawng a, keini teh meuh hetiang ang hun thawhpui tura min han sawm hi kan lawm hle ni tih hmasa kan sawi in ta se. Chutih rual chuan ram a thatna tur a nih chuan kan inhawng reng a, mahse tan lam emaw awn lam emaw neih kan tum lem lova, kan duh ber chu Mizoram hian Hmangaihtu tak tak nei rawh se tih hi kan duh leh kan thlak hlel ber pawh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle tunah chuan side A leh B atang hian keini lam chuan thu dik leh dik lo kha kan hrethiam chiah dawn lo va, amaherawh chu dik leh dik lo chu mipuite hian inhriat kan ring a, chumi chu thlirtute pawhin a in lo hriatthiam a hmasain kan ngen chu a ni. Awle hmasain side A lam ti mai ila mnf lamina an video rawn dah chhuah viral video kha lo thlir ho lawk ang u. Zokhawsang Assam Rifles ram piah huan lo ram neite chungchangah kan zpm unauten hamta eng emaw chance lak tuma thuchhuah te an nei. Hei hi bul tanga hretu ka nia ka sawi duh. Zokhawsang ram Assam Rifles ramah sawnin Zemabawk te, Zemabawk pawn lam atang thleng te pawn huan lo ram nei tam tak an awm a, zalen takin an kal tlang thin a ni. Chutiang chuan Union Home Minister lo kal dawn avangin security thilah han khar lei lawk lawk a ni a, Shillong DG, Assam Rifles lal atanga thupek lo kalin chuan Union Home Minister a rawn kal zo a, kar hmasa nilai ni vel atang khan huan lo rem neituten Kaltlang an duh leh tawh thu sawiin heti lai local level-ah keini block level-ah te pawh min rawn hriattir a ni. Chief Minister hnenah pawh rang taka hriattir nghal niin kan local council hruaitute level atangin heti lai Zokhawsangah kan han dawrtir hmasa a, amaherawh chu sawti lai kawngkhar tur khar lailawk tura thupetu a lal em avangin sipai an ni a. Chuvang chuanin heti lai mai atang chuan thu kan pe ngam lo e, high level atangin indawr rawh u tih a ni a. Chuan Chief Minister level ah hrilhhriat zel niin CM in Home Department ah a kal dan tur angin lehkha nen a tihtir nghal a. Amaherawh chu heti lai Mizoram chhungah pawh an Assam Rifles lalber DIG Mizoram Sector Chu chu ram dangah thil tiin a zin bo lai lawk lawk a, tun thaw tan leh thaw leh ni khanin eng emaw ni zawk zawkah a lo haw ang, chu chu min ngaichang lawk rawh u. Khar tura thu petu hi lal em avangin keini level ah chuan kan hawng ngam lo a ni, an ti a. Chutiang chuanin chawlhni te pawh khan chawl loin Home Department lam pawn CM instruction angin hman la mawlh mawlh a. Huan lo ram neitute pawh hma kan lak dan te hrilh hriat zel an ni. Amaherawh chu politics khelh nana tenawm taka hmang duh kan zpm unauten headquarter thalai te nen intikhawmin a hmunah infuihpawrhin an kal chilh a. Chuti laiah pawh chuan hnam runa Chief Minister in a thu a sawi tur pawh hrilh hriat zel niin. Mipui an kalkhawm takah chuan DC level-ah te, SP level-ah te hrilhin Home Secretary atangin an dawrpui mawlh mawlh a ni phone call-in. Chutiang hmang chuanin ke an lo luh lei lawk lawk an pu ber la haw lo mahsela an lo phal sak a. Khangah pawh khanin press release an rawn siamin sawtilai huan lo ram nei zinga an President, Huan Lo Ram Nei Association President awm lo hlanin a sil la chhuakin chhuin a signature lem nen thuchhuah an siam duh a ni. A tenawm khawp mai. Chutiang chu kan unau tuna politics a Kan tlanpuite hmalak duh dan leh thu vawrh darh duh dan a ni a. Tukin zing thleng khan Home Secretary te nen te, CM te nen inbe kualin Assam Rifles pawn thuchhuah an rawn siam mai dawn a. Anni Assam Rifles ho pawn ID te kan siam hial dawn em mi huan lo ram nei bik tan hian tih te pawn rawtna an rawn siam mek a tunah hian. Thu a kal mek a vawiin tlaiah te chuanin thu thar kan neih pawh kan beisei viau tawh a ni. Chutiang ang chuan Bypass Road kan sawrkhar hlimin kan puin a ngai pawimawh em em a, Zokhawsanga Assam Rifles an insawn chhuak dawn a nih chuan kaltlang reng pawh an phal lo anga Bypass Road i lai ang u ti a, kawng ngai pawimawh em em in CM in kawng min laihsak nghal a, chumi chei that zuina tur chu tunah hian cheng nuai sawmkua a dah nghal bawk a ni. Siam that a ni mai dawn. Chumi siam that chhunga kaltlang theihna tur chuan tunah hianin Huan lo ram nei mai bakah kuari nei te an awm a, motor tlan tlang an mamawh em em a. Nghet zawka motor nena an vei vah mai theihna tur atan nghet takin lehkha nen thu chiang taka dah thlap kan duh vangin kan pu ber kan Chief Minister hovin sawrkharin hma tunah hian a la mek a ni tih kha kan sawi fiah duh bawk a ni. Social media ah khatiang khan ni chiang ka sawi ang tak ang khan engmah pawisa leuhin an ti zel a. Vawinia hian a tha zawk awm reng a chhe zawk kan unauten an sawi fiah an sawi duh thin dan hi sawi fiah ka duhna point pakhat chu Assam Rifles in sawn chhuak tur game play na mai mai a ni, bungraw hlui an phur mai mai a ni tih te a ri nasa a thawm a ding khawp mai. Amaherawh chu Union Home Minister meuh lo kalin kan Chief Minister in a seh ngai seh ngat ngat a nawrna zarah Mahni lawkah chiang takin a rawn puang a, a rawn sawi tih kan hre vek a ni. A lo nih tak hi a thu tak tak, thutling, thil dik tak an lo ti nih hi. Assam Rifle chu an insawn chhuak dawn ngei a, an ti duh chuang miah lo. Zema bawk nula ho an ngaihtuah awm awm an ti leh hram tho. A tha zawk a awm reng lai hian a chhe zawk zawng ngar ngar hi chu kan awm a ni. Hei hi Zoram mipuiin kan hriat a ngai, ka vei khawp mai a, chu chu kan sawi lang duh bawk a ni. Tikhan video kan thlir zo chiah a, side B lam ti mai la zpm lam thalai hruaitute kawmna hun kan nei ang a. Ka bula mi hi an president a nia, a hming leh an koh dan te leh a bula mi hi tunge ni tih kha khawi min lo pek sak ta se. Kei hi Doctor C Lalrammuaia ka ni a, thalai headquarters ah hian president ka ni a. In ka bula mi hi F Lalsangliana a ni a, ani hi East One Block thalaiah chuan president a ni. Ani hi Ah sawlai Zema bawk ka cheng saw a ni a, chuvang chuan helai ah hemi issue ah hianin a tir atanga min telpuitu a ni a, chuvang chuanin vawiinah hian helai hmunah min han telpui a ni e. Awle, a lawmawm e. A nih chuan hun a rei loh zawk nan zawhna kan lut nghal mai ang a, kha china ka sawi tak ang khan April ni sawmsang ni 23 thawh tan ni khan KLP Zokhawsanga lo neitu ten Assam Rifle ram paltlanga an huan kal an tumna lamah buaina engmaw a thleng niin kan lo hria a. Tin, nangmahni lam atangin buaina siam ang zawnga hma la lek lek anga sawina te pawh kha a awm a, chulai chu thil thlen dan kimchang hmasa min hrilh hmasat theih chuan. Aw, a hmasain hei vawiinah min rawn inkawmna hun tha kan nei thei a Mizo Official Channel te nen lawmawm ka ti khawp mai a. Eh, an sawi ang tlak ang han non political an ni a ni hi thil tunlai thuleng vak te thil awm ah issue lo awm te heng te hi a nihna dik tak zawng chhuak turin ti hian hman la thin a lawmawm ka ti khawp mai a. Eh, keini pawn ah neutral takin thil hi kalpui ula chu chu tha kan ti a, chumi ah chuan duhsakna kan hlan hmasa cheuh a. Ni e, ni sawm umm April khanin Sawlai Zokhawsang Farmer Society ten harsatna an tawk a, an tawk rei tawh hle mai a. Umm. A kar kar hnih kar thum dawn harsatna an tawk tawh a, chu chu anmahni pawn an thiam ang tawkin hma an lo la thin a, mahse awmzia a nei thei lo va. Chumi chungchangah chuan keini pawh kan beng a lo thleng a, chu chu kan va ngaihven a. March ni sawmah khanin a lo neituten eng pawn min lo dang sela kan pal tlang dawn e tih kha hnatlang ti mai ang khatiang kha a lo awm ta a chu chu keini April ni sawm zawk maw aw April ni sawm zawk a ni ta chu chu kan va kal ta ni keini pawh kha mi thu hla hria khan tichuan hei hi a chin chhuak deuh hlek a sawi ngaiin ka hria a social media lamah ni e thu keini ngaihah chuan thu dik zik tluak lo hmangin kan han inbei chho ta a inthlan te lo hnai a saw lamah Local Council Election te a lo awm dawn a, chu chu a tir chuanin ngawihpui mai tur em mi kan han ti a, amaherawh chu zawhna te kan dawn tak nual avangin han sawifiah tulin kan hria a. Ih Street Campaign an neihah khanin an Block President niin ka hria kha khanin Amit Shah lo kal chhung kan Central Home Minister lo kal chhung a khar lai lawk ang khan a sawi a. Khami chungchang kha keini chuan ih a ni lo deuhin kan hria a, a chhan chu hei hi April ni sawma kan va kal a an document a thla kan lak a nia min lo hmuh a ni a, hetah hianin he lehkha hi VCPs an la tia local council ni awm tak a ni a, VCPs Berawtlang a spelling pawh hi dik chiah lo va, Zemabawk North. Zemabawk tih leh Police Station Zemabawk tih a ni a, ah kha copy ah khan a inziah dan chu khatiang kha a ni a, tichuan a thupuiah hian No Movement of Civilians in KLP Zokhawsang tih a ni. Chumi hnuaiah chuan a pakhatnaah chuan It is intimated that no movement of civilians is allowed in KLP Zokhawsang from 24 March on 2023 onwards. It is also intimated that all the unauthorized civilian assets will be removed After 31st March 2023 onward tih a ni ta pakhatna. A pahnihna chuanin The state government has already cancelled the LSCs but not encroacher but no encroacher has vacated the encroachment a tia copy pawh an thil tel ni awm tak a ni. A pathumna chuan You are requested to ensure that no civilian will enter in the Zokhawsang KLP for farming or any other activities As it is affecting the safety and security of the KLP tih a ni ta a ni. Tichuanin hei hi a palina for your information and necessary action please tih inziak a, a lehkha hi ih Second Assam Rifle atanga lo kal a ni a, ah signature petu petu hi HSA Assistant Commandant ni awm tak a ni, Assistant Commandant Quartermaster. tih a ni a, hei hi lehkha awm chu a ni. Hei order an hmuh chu a ni a, hei VCP an tia Local Council a inang tur a ngai ila hnenah pawh hian an pe ni awm tak a ni. Chutah chuan Amit Shah lo kal vanga helai KLP kawng hi khar tih hi pakhatah mah inziak lo a ni. Chu chu tuna kan lo neitute buaina tawh chaw pawh saw ni rengin kan hria a, Amit Shah April ni khatah lo kal a, A lo kal hnu ni sawmah pawh lun la phal lo a ni. Chu chu hemi order vang hi a ni. Hetah hian Amit Shah, Amit Shah, Amit Shah lo kal vang khar lai lawk tur time period pawh engmah zia a awm lo a, Amit Shah hming pawh tar lan a awm lo va. Chu chu a ni a, engatinge hei hi sawlaia thusawitu ti mai ang, mnf hruaituten an hriatpui lo em ni tih te rilru a lo awm a. Chuvang chuanin a thudik zawk a hi. Helai document awm reng sa si a thudik zawk a hi keini chuan rawn sawi chhuak an duh a, Pu Amit Shah lo kal chhunga khar lai lawk tur a ni tih document a awm chuanin anni pawn an rawn pho chhuak ve turah kan ngai a, hei hi kan document nei chu a ni. Chulai KLP Zokhawsang atanga kan lak ngei chu a ni ta a, tikhan a copy pawh kan han inpe ta a, tichuan. Umm thil awmzia nia kan hriat chu a khalai chungchang kha kan sawi zau lawk mai a Remi tih chuanin khami ni khan kan va kal a ah buaina engmah a awm lo va an intih buai emaw engmah kha a awm lo va eh kan va kal a Subedar a lo awm a Subedar khan thuneihna a nei lo va min kal tlang tir turin chuvang chuanin eh lo neitu eng emaw zat ah ka sawi sual mai thei a sawmli sawmnga rual chu ni ka ring an lo awm a keini kan awm bawk a. A hnu deuhah khan Local Council lam khan rawn thleng chhoin ka hria a. Eh, tichuan Subedar kan han phone a, ani'n phone number min pe a, kan han call a, an headquarters lam. Tichuan, ah, Chief Minister in a rawn tlawh dawn a, Lammual, eh, Kan la buai deuh hlek a, min lo nghak ro ang tia kan lo nghak ta a. Keini kha zing dar sarih hma atanga awm tan tawh kan ni a. Tichuan kan lo nghak a, dar kua chho vel a ni maithei. An major kha rawn kal ta a, Pu Ashish a. Tichuan eh kan lo sawipui nghal a sawtah. Tichuan keipawn introduction, self introduction kan pe a, zpm Thalai headquarters President ka ni a ka tia, a ni pawn a lo polite khawp a, e Lunglei LMC in khan a in va che tha ve te a tia kan han in che mai lawp lawp a, amaherawh chu hemi chungchang sawi tur hian khitah office ah i chho ang u a ti a kan chho ta a, e kan han inkawm ta kha a ni a, e tichuan e kan mobile phone te pawh a khai hei hi i dah tha hri ang u a tia mahni dah kan dah tha vek a ni, e tichuanin. A tlar hma berah Zokhawsang Farmer Society hruaitute an thu a, keini a tlar dawt chiah kan thu a. Hei Pu Thlenga khanin a duh leh a sawi duhte kha an sawi a, chumi a sawi zawh chuan keini khan kei kha kan ding ve ta a. Vawiinah hian helaiah kan Mizo kut hnathawktute lo neituten harsatna an tawp vanga lo kal kan nih thu ka hrilh a. Tichuan chuta ka sawi chu. State sawrkar leh nangmahni inkar hi engmah kan hre lo va, tih theih pawh kan nei tam lo va, ih sawi theih pawh kan nei lo. Amaherawhchu vawiinah hian kan kut hnathawktute hian an lo ah kal an duh tawh. Hei tun season-a hi a bik takin Good Friday bawr vel hi Mizo traditional farming system-ah kan hun pawimawh a ni a, thlai chi kan thlak hun a ni a, tin kan seasonal crop pakhat khanghu te pawh A lawr hun a ni a, ni hnih danah te lawr a ngai thin a, chung chu ti thei lovin hei kan kut hnathawktute an eizawnna an life line tih a kalkawng ber tih chahin a awm a, dan pinin a awm a. Chuvang chuan vawiina kan duh chu kan huan a kal a ni. Hemi kawng kal tlang hian kan huanah kal kan duh chu chu kan sawi thei zawng a ni mai. Chu chu tihhlawhtling kan duh. Chumi tihhlawhtling tur chuan vawiinah kan rawn kal ka ti a. Tichuan ani pawh chuan aah chungte chu tih thei ang chu ti ta a, kan lawm ang reng khawp mai a. Tichuan eh khilai rawn thleng chho ve lo scooty a kal ngai a nih vang khan eh khulai lo neitu kha gate ah khan dan an la ni a, eh eng emaw zat an la awm a, chu chu kan zinga mi khanin ah khungte khu chhuah an ni thei ngem an hei an nghak rei tawh sia chu ei lovin an nghak tawh a, chuvang chuan an huan lam an kal thei ngem an ti a, chu chu kan sawi sak bawk a, tichuan ani chuan e an kal thei ang a ti a, tichuan zuk hrilh turin kan intir thla ta nghal a tikhan an chhuak ta kha a ni a. Chu chu thil awm dan a nia, han intihbuai leh engemaw kha awm lo a, eh sawlai Assam Rifle aiawh lo kal pawh a sisa pawh polite khawp mai a, tichuan amah pawh an major khan in demand a nei ve a, hetiang a nih dawn chuan lehkha min siam sak lehkha siam ve lo a ti ta a, he ni e tichuan kan lo neitute kan rawn kan han rawn a, e a tha lawm an ti a, tichuan lehkha kan han siam ta a. Lehkha kha sap tawnga siam a ngaih vang khanin kan GS pakhat hian a siam a, kan aw GS pahnih ti mai ang, kan Vigilance leh kan Publicity GS te khan an buaipui ta, kut ziakin an ti ta. Tichuan Assam Rifle aiawh lo kal te khan duh dan an nei ve a ni. Kan siam tha ngun khawp mai a, vawi thum vawi thum chu kut ziak khan kan siam tha a, a buaithlak em mai ngawr u. Correction pawh awl zawk ang, computer in type mai ang u kan ti a, an computer kan hman sak a kan type nghe nghe a ni. Chutah chuan keimahni duhdana siam kan ni lo a, zpm thalai headquarters duhdana siam a ni lo va, he sawlaia kan lo neitute in in an duhdanin kan siam sak mai zawk a ni. Chumi ah pawh chuan a copy hi kan han pe chiang a, hei hi kan lehkha siam ti mai ang, kan siam tlan kan siam ho kha a ni ta a. Kha hei pawh hi kan han siam that avang khan a sap tawng pawh hi a nalh teh chiam lo va. Amaherawh chu a tum chu hriat tho a. Hetah hianin ih sawlai kawng approach road siam that a nih hma chu kal tlang phalna kha kan dil a ni. Tin anmahni lam pawh hian ah thil awm danah chuan sawlai approach road saw Ih Mizoram state sawrkar siam a ni a. Tute nge siamtu engzata siam nge nih eng a siam tur nge nih tih hi Mizoram sawrkar hian puang zar se kan duh khawp mai. A chhan chu lo neitute tana kal leih thei lova kawng an siam saw a pawi kan ti a. Hei a tuk maiah kan thalai hruaitute Pu Sangliana te an lo va kal a, an lo va kal chulai kawng saw an lo va zawh a, video leh a thlalak te pawh kan nei a kan pe cheu ang a. Mizo leh Mizo in tanpui tawn tur kan Eizawnna kan life line a nihna ah ih thahnem ngai taka sawng kawng te chu thawk tura kan inngaih laiin sawti chho ulh tak tak te a awm a, sawtianga kawng siam a nih saw pawi kan ti a, tin khawi atanga sum hman nge nih tih te pawh hi sawi chian tha zir chian thain kan hria a, tun maiah chuan kan han hre chiang chiah thei lo nain officer ti mai ang kan sorkar hnathawk Pension te atanga kan han hriat danah chuan Ministry of Home Affairs in Bru raltlan sawmhnehna tur Bru Displaced Bru Repatriation tihna tur vela sum lo kal khami hman ban khan hmang ni ten kan hria a enga pawh chu ni sela a dik thei a dik lo thei a khalai kha chu kan la chhui chiang ang a. Chu chu engzah nge hman a ni tunge tute nge thawktu tih te pawh hi keini chuan kan la kan la zir chiang dawn a ni. Sawtiang khawpa kawngchhia eh kan lo neitute tan pawh a zawh hriawm khawpa kawngchhia siam a ni saw pawi kan ti hle a ni tih kha kan sawi duh a. Saw mi avang sawn harsatna lian tak kan tawk a ni tih kha kan sawi tel bawk duh a ni. Eh tin. Ih Zokhawsang KLPL sawmi Assam Rifle hmun saw a tha tawk lo hle mai a, kan han kal chho naah pawh an mess hall kan kal naah te pawh kawng a la chhe em em a ni. Chu chu ih Assam Rifle lam hian kan sorkar in sawlai an hmun an buatsaih saw la inpeih loh em avang sawn pressure pek hi an duh ve bawk niin te kan hria a, kan hriat sual loh chuan tin mahni lawkah nimin piah maiah thu a lo chhuak a ih thla 26 a ni em ih. Kum hnih ang vel i an dil bel a ni maw MOU sign atangin chutiang vel chu thil kal hmang a ni. I chungte pawh chu an vei ve a ni. Chu chu thil awmzia a ni a. Tin, a ramri pawh saw chin fel a la ni lo va, ni sawmah khan i min hrilh dan chuan ramri enfiah turin state sorkar leh sawlai Assam Rifle te ramri enfiah turin appointment siam a nia, chu chu cancel a ni tih te kha min han hrilh bawk a. Kan ramri te saw chin fel a la ni lo a, Assam Rifle ram chhung nia ngaihah te pawh chuan in leh lo eng emaw nei te pawh an awm a ni. Chung zawng zawng chu Assam Rifle saw va inhnawh ringawt se la, va lut ringawt se la, khawtual mi nen harsatna tam tak a awm dawn. Chu chu state sorkar in a chin fel pui ve tur a ni. Chungte chu an ngai pawimawh hle in ka hria a, chu chu hmalak sak tu tur te pawh an duh niin kan hria. Tin, khami zingah khan kan sawi tak ang khan kan Chief Minister in Lamual a tlawh tih kha min hrilh a, news ah te pawh langin an hria a. Sawlai lo neitu ten an harsatna hi Chief Minister hnenah te pawh an lo thlen tawh a, an mang ang tak zet a, tih ngaihna an hre tawh lo a ni. Chuvanga sawlaiah kal Assam Rifle kawngah kal luih tum an ni a, chutianga hma la ta kha an ni a. Chuvang chuan kan Chief Minister pawhin a ngaihtuah tak tak a nih chuan engatinge ai kal a tir loh. Kan lo neitute zing atangin chaw pawh fak zing chaw tukthuan pawh ei hman lovin tikhan an kal a ni a. Ngai pawimawh tak tak ni sela amah kal em lo a nih pawhin ai awn tir turah keini chuan kan ngai a ni. Chu chu thil awmzia a ni a. Tin, a sil chungchangah khan han lut kai leh a, sil kha a ri ring khawp mai a, social media thu leng vak a tam a, a pawi kan ti hle mai a. Ih kan duh ber chu lo neituten an huan kawng hi an duhna ih Free takin kal thei se tih kha kan duh ber a ni a, chumi atana hma la mai chu kan ni a. Amaherawhchu thil a kal a kal a, inbeihna a nasa ta hle mai a, chu chu pawi kan ti a. Hei sil lem han tih ruk chhuah han tih hial ang chi kha eng nge chhan ni ang aw kan ti a. Ih khami ni lah lah khan tlai lamah hma kan lakpui avanga lawmthusawina hi Zokhawsang Farmer Society Chairman leh Secretary Signature hmangin lawmthu sawina min rawn thawn a, a lawmawm kan ti hle. Keini phei chuanin kan lo beisei lo va, an secretary pawh lawmthu ka hrilh pahin e kan beisei lo ania ka ti a, a lawmawm hle mai ka ti a. E hetia that leh that a kan en hen dawr hi keini tan pawh a phurawm kan ti a. Tichuan helai chairman silah hian vice chairman in a sign a. Chu chu em maw ni aw sil lem ruk chu an han tih te kha ka ti a, hei kan an secretary leh an vice an an vice chairman te pawh an awm reng a, hemi lehkha kan siam zawh thleng hian an awm a thla kan la ho nghe nghe a ni, an thlalak te pawh kan nei a kan rawn ti lang ang a, chutiang chu a ni a, ih hemi lawmthu an sawi kan hnena lawmthu an rawn sawi hi kan. kan ngaihaw tak deuh em mawni le siruk ang te hiala kan han input chhoh tak hi kan ti a. Ih an an chairman kha a lo a huana kal avangin a awm lova chuvang chuan lo zuk la mai rawh u tia secretary in a zuk la a tichuan sing chu a signature pe a ni ta a. Tichuan hemi nichina kan han sawi tak sap chunga lehkha kan han siam takah pawh khan Seal leh signature an pe ve ve a. I hemi lawm thusawina seal leh signature hi an pawm lo a nih chuan engati nge hemi i Assam Rifle te hnena kan lehkha pek seal leh signature hi an pawm bik ang tih te pawh kha zawhna awm ta a ni. A chhan chu hei Local Council Secretary leh Local Council Chairman Administrator te pawn an sign a. Local Council Zemabawk Local Council leh Administrator te pawn an sign a. Chuvang chuanin hemi kan leh kan lehkha siampui a bawk kha signature an pek hnan leh seal an chhut hnan na kha a ni a. Chu chu eng nge ni hemi lehkha seal zuk chhut tir tu te pawh Secretary te an ni a, Zokawsang Farmers Society a Secretary te. Chu laia chu a pawi ka ti deuh hlek a tiang a chawp Chu hre thu dik hre lova kan han inpuh mai thin a hi politics ah hian duh duh sawi theih emaw kan tih ang lek lek hian thil a kal thin hi pawi kan ti a, chu chu ih keini chuan document nen engkim hei kan nei a, an duh chuan an rawn en chiang thei ang a tih kha kan han sawi duh chu a ni a. Tin, hei voice record te pawh a lo awm ta a, tin nizan maiah hei hi An press release a ni a, Zokawsang Farmer Society in ten an press release a ni a, silruk a nih loh zia an puan chhuahna a ni a, chutih rual chuan a tawp lamah hian mnf party tih hming chhiat tumna a ni lo tih te an tarlang a, hei hi keini pawh kan duh dan a ni. An hriat sual te pawh a ni thei ang a, Zemabawk block lamina silruk chhuah anga an sawi a kha thu dik lo a ni e tih an tarlanna press release an siam a, chu chu a thil awm dan chu ni e. Aw awle, kha zpm Thalai President Pu Mawite hnen atangin kan ngaithla a, hei an lehkha document nen tlat an rawn thawk chhuak a, a lawmawm hle mai. Tunlaiah chuan kan sawi duh kha laiah khan sawi duh ka neih chu Social media hi chak tawh a, thil kan sawi reng reng pawh hian a proof na tur hi kan zawng nghal vat zel thin a ni. Chutiang khawvel kan nih tawh avang chuan tute pawh ni se, zpm pawh ni rawh se, Congress pawh ni rawh se, mnf pawh ni rawh se, kan thusawi tur te kawng engkim a kan fimkhur tlan erawh chu tha viau ni tih kha kan tarlang ve duh hrim hrim a ni hei. Tihian document tha tak mai an rawn chhawp chhuak a, a rin tlak thaw khat viau turah pawh kan ngai a, chutih rual chuan lo rin tlak lo viau thei pawh khalai kha amaherawh chu en sial thei reng a ni a tih kha ka sawi a. Sil nen thlap an han chhuah hming sign a awm thlap bawk sia, engpawh ni se hetianga document nen lama in rawn phawrh thei hi lawmawm tih kha kan sawi. Kan sawi belh lawk duh chu Hei kan Thalai President, kan Block Thalai President inah hian an Vice Chairman leh an Secretary te hian lawmthu sawina lehkha kha a original khan dah thlap bawk a ni. Hei hi Aw Chairman zawk a ni chu. Chairman leh Secretary na hi an dah a ni. Chutiang chu a ni a, chuvang chuanin i inthlana hnaia kan tangtlang vek a, amaherawhchu thudik hian thudik hi sawi thin ang u. A tlo ber mai tih kha kan sawi duh ber pakhat chu ni e. Aw awle. Nia, sil chungchang kha kan sawi nasa a, khami chu khami thilah khanin Zokasang Farmer Society te lehkha siam chungchang kha hei kan Block Thalai President F Lalsangliana Sangliana kan ti mai a, hei hi a lehkha lo dawngtu a ni a, sawi duh a nei a han sawi lawk teh se. Aw khalai khan nia I Chairman leh Secretary in rawn dah si ngatinge Vice Chairman in signature a pek tih lai kha zawn a awm thei a ni ta a. Tin an rawn dah lai tak hianin kei hi kan Group President te inah sawmi by election chungchangah meeting kan nei avangin inah ka awm remchang lo a, ka nu in lehkha hi a lo receive a. I chulaiah chuanin i an Farmers Chairman a hi Farmers Society Chairman a hi harsatna nei avangin lo lamah a awm a hemi ni hian. Tichuanin lehkha an han buaipui a sil te pawh a phalna vek a lak chhuah a nih thu eh audio record te pawh kha kan a awm a kan ngaithla a. Tin eh tikhanin umm khalaia ram atanga a rawn haw nena a inkarah khan helai lehkha hi lo siam a ni ta a ni. Chulaiah chuanin lehkha hi lo siam fel vek tawh a eh vice chairman in signature pawh a pe tawh a. Amaherawhchu chu tlai lampangah He quarry lampang te kha kal an phal leh tak si loh avangin khalaiah khanin an chairman ho chuanin saw lama kal tur khanin tikhanin an in OBC nang vel kha. An rawn an han kal khawm leh a ni. Khami pah khanin helaia ih Vice Chairman ina a lo sign tawh a kha rawn dah a ni tih laiah kha kan sawi fiah ve lawk duh a ni. Khalai kha zawhna awm thei ni vangin. Ani chuan chin khan kha eh i rawn sawi lang tho a, amaherawh chu han sawi zawh chian leh che khan duh deuh a. KLP Zokhawsang kawng kha Amit Shah lo zin avanga khar ang khan sawi a ni ta a ni. Khalai kha a chhana tak kha in hre thei time nangmahni lam atangin. Chin a kan han tih ang khanin i Amit Shah a lo kal avanga Helai hian Amit Shah kha a inziak lo tlat mai. A inziak lo a, chuvang chuan Amit Shah lo kal avanga khar a nih hi keini chuan kan hre lo. Heta order a lan danah hi chuanin khar hmiah tur onwards tih a ni tawp, duration siam a awm lo a, Khar hmiah tur tih kha ni tawp mai ni. Tichuanin ih civilian ho thil neih assets neih te pawh kha ih March ni 31 hnuah chuan aw assets will be removed lak sawn vek a ni ang tih a ni tawh. Chu chu chumi order chhuahna chu a ni. Chuvang chuanin an thil neih zawng zawng nena lak chhuah kha chu Amit Shah lo kal vang chu a nih ka ring lo. Nia khalai kha ni video viral ta khan Amit Shah kha lang tlat mai a a rawn kal dawn avanga kha tih chungchang kha. Khami kha thuchhuah order awm a nih chuan min rawn hmuh ve se kan duh khawp mai khalai kha chu. Awle ni e, kha khatiang kha ni a, he helaia Assam Rifle lamina an lehkha a hi ti hian a copy min pe ve a, Pu Mawite te hian hei hi mnf lam tha lai te pawhin en duh kha chuan en theih dawn ni tih kha kan hre duh a ni e. Thil hi chiang taka tunlai khawvelah chuan dik taka kalpui kan duh vang keini pawn hei tian min rawn ngen angin kan kal a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni e. Tichuan hemi chungchang kaihhnawihah hian sawi duh te nei chuan hun rawn hmang leh lawk mai ta che. Ni e, kan sawi duh chu i zpm hian kut hnathawktute, kan lo neitute, kut hnathawk a eizawngte kan ngai pawimawh a, kan sensitive bik riau a ni kan ka eng nge ni aw hemi lamah hian chuvang chuanin hetiang thil lo awm pawh hi keini pawn kan va tlan phei nghal a, chuvang chuan i kan duh dan berah chuanin. Kan sorkar hi hian chak takin hma la se la, political party dang opposition kan nia maw inrawlh ngai lovin chulai kan kut hnathawktute harsatna saw sut kian sak sela kan duh a. Chutih rual chuan kut hnathawktute lamah pawh kan inbiakna pawh ka hrilh chu nangmahniin chinfel tum ula chu chu kan duh ber, state sorkar te nen chingfel ula kan duh ber. Amaherawhchu kan tha kan thaw ve tulna leh theihna a awm a nih chuanin Kan inhawng reng e tih kha ka sawi dan a ni. Umm awle a lawmawm hle mai. Hei hun tha tak mai kan nei theih veinah hian kan sawi tak ang khan Zokhawsanga huan ram neitute leh chulai Assam Rifle te indan buai chungchangah khan video a rawn viral leh tak avangin tihian kan han kal a ni a. Side A leh B angin kan thlir a tikhan keini chuan eng nge a dik dik lo tih kha kan rawn chhui thiam chiah lova helaia copy ang chiah hian kan unau mnf pawh han lo nei thei tho bawk a, chulai chu amaherawh chu eng pawh ni se kan thusawi atang te leh helaia zpm President Pu Mawite sawi atang te pawh khan eng nge dik a dik lo tih kha chu mipui lam khan thutlukna insiam thiam kan ring a ni. Awle, inkawmna hun tha tak mai inpek avangin kan lawm e. Lawm e.